Ole Nikki mangai tlua nga bung thum na kan ngai thale do na nga he thon thungai num tak mai jak to hi ruat feli ni ya chuan like comment le share te milau ti sakle theu don ya dar som pakhat thleng ka nga pon Nikki chu lo holowa kamuta chwa to ema wang chang kamut san ta top jing ka har chuan kabul loka chuan Nikki chu lo mu a nui sukin abianga ka fopa thau chhuakin badroom a kaluta mai ka phi fai zo chuan in hnuaya ka chuka kanu chu lo thau to a ka ti tur chu ka ti ngal mol mol kanu nen chang kan ti dun renga achang le kan nui chin kanu nen kan ti lai chuan Nikki chu lo chuk thla a thingpui du em ka lo ti wat ma se min kalpel maka ka enjoy ta top kanin nei na la rei lo nen hetiang hian a om thut le helene nanin kople to mi le zana po chuak le a akal ma khan helen khan a phone ti ka cha ma se engma ka soi chuak lo ma se career na tak zet ka soi thiam lo ka pasal chuan midang min pan san ta sia keila re ron na setin ka oma kanin nei na pola rei lo ngatinge kalau ne kher le boy puya mu hil chu ka en ringa boy puya tal alangai saka wang po hian ka hlim tho zandar som pakhat bela chuan alo ho a min kalpela tum chu Nikki hetiang hiani omring don ai chuan in chen le zok mayang ka ti supa midang min pan san ring ai chuan ka hole zok mayang boy puya tal hingai to la ka du ani kalpel ka tum chu ka kota chuan alo wana ka om tha to ang ati ta supa ti chuan zan chu tui takin kan muta a thlani nuwa Nikki ya Helen nen chang kanin muru fau china Nancy la ka po ka in thlashung tak zet ma se Helen hi ka kalsan thei box si lo thil ka ti mol mol lai chuan Helen chu ka office a chuan alo lut ta thot mai mi ron nui sen sena ka bianga chuan a fop zewa Nancy POV Voin chu kanu nen kan bazara Nikki tlo ka du wangin kanuin min ho sana company po ka mu khat ema wangin mu ka chak wangani pakhat company ka wathlen chuan mi hau chuan min en du hleya ngai sak du lovin Nikki office lam chu kapana a secretary chuan pu chuan in lenga nei loka alo ti fat karei don leinem ka wa mu so ka nga kalo chuak le watang min chan le ma chuan ka kalson ta daya office chung kalu cha ka thil mu chuan ka thin lunga tin azok an pahni chuan an lawin fop mial miala ka mi tui chu luang thla a ka thin lung chu chemte vi ang mai hian ana a Nikki ngatinge min bum ka ring che sin boi puya tal hi ngai to lawami ka phun sap sapa he office atang hian chwa ka du ma se ka taksa hian chaknan nei la Nikki chu miron mu ve cha a Helen chu nem son wata miron pan na yatum chu ka kutin ka lo dang wat Nikki ka ring che sin ngatinge min bum mo ka au tu hara tunge ma ni pasal le meichia in fop lai mit nge in mu ve se engtin nge anomang ke yang cha hian an thin lunga nat ve karing Nikki ke chang ka mangai che sin ka ti sapa lovely ti pal ati chuan ti pal hian so na omem mo I fo lai khan boi puya khai ngai to ve em I ngai to top nang ka chap zoi zo ya na le tur chuang ko om lau kanu le pa te ka chan lai po khan kan nalu tuk ma se ka mi parin em le ka mangai em chuan min bum reng si Helen chu chhuaka in mudun to em ka ti chuan angoi renga mo in mudun to em ka ti twar ta ka chuan o ati ta supa ka mi tui pokatla le ta Nikki min kham to mi min in chuan boi puyan en kan chuak mayang kan chuak zok mayang ka ngai dam thei lo che katlan chuaka min zui po tum chuang lau kalau be sei ve khania min zui po tum mya lau konga chuan ka kal mop mopa khoilam nge ka kal na po ka shelau mi te la chuan min en du hlom hle ya ni e ke hi ka chap mek tu ma hian ka thin lung na hi min sha thiam pui lau Nikki POV ka chut ngai reng chuan ka thu a ke hi ka in chir tak zet ma se chu chuan so na to si lau a thleng tur ang chu thleng vek to Nancy khan min mangai thu sei khan in chirna in ka khata Helen hi ka top sana ngai to
in ka ho chuan kanu in ka maya chuan alo benga ka fapa ti che hi ka zak ngoi ngoi kanu thinrim hi ka mu voi khatna ni hialang chu ta le sitting room atang chuan Helen chu lo chua ka Miron nui sen sen Nancy chu suitcase ne na lo sukla a kanu ke ni chuan kan chwa chan mayang Nancy thil soya wang chuan kalung phu chu rang hle a babe karaya Helenina ti chuan ka oi lo hle a achan po in ve nak ka man ja wangani do sai su ka ti shoka Nancy chwa atum chu akuta ka wan tlata Miron enzok min tharo ati pon ka thla du chuang lo Helen chu ka vamel tan ta ya Helen chuak ro ka ti tuara ai ka chuak don lo babe ifa ka ipai lo ipai pon ka fa ni lo ka ti chuan ifa lom ala ti shama ngai sak to lovin Nancy chu ruma chuan ka shwai chawa engwangin nge choi tum ka ti pon angoi ringa ka do theina hian atlin to lo kai nei chuan soi ta che ka ti tuar ta ka chuan mi bum mangbula hian ka omreng theilo ifa apai me khawangai sakro keini chu min ngai saka ngai lowang cho atum chu kuta chuan ka wan ta thlata Nancy POV khongai min chwa san su ati chuan Nikki ke chuan mo ka thei to lo khang hun chung khan min bum char chara zani lo hote ka lo ngak thin che a ma se nang chuan ibial nu nen no min lo chen leksi kamit tui chu lo luang chua ka in khongai tak zet Miron kwa tum chu kanem sona Nikki lo in enkol cha angche ti supin ka kuta von na chu kala sona adin ngai reng chuan adinga in hwaya ka chuk chuan Helen chu lawam to lawa kanu chuan boi puya chu lo pom meka kanu lo in enkol charo o boi puya chu ka poma min dan po chu tum ma che kal lui ka tum ema wang chuan min kal tir ta zoka remite in ka thlen chuan nu te chuan Miron kwa wat remi chu thinrim hleya Nikki ya ngei ja thu hler chu soi acha le kan nui dun le vak vaka boi puya chu eitur ka siam sak lai chuan doorbell ari ka wang chuan hong turin ka kala kami mu wang chuan khar le ka tum chu lo wan bet tat Nancy khongai lo hole sham ro Nikki anati chuan ai ka du lo ka ma a tak chuan alo thing thit tamai Nancy ilo ho lo chuan heti hian ka om rengang atia du le om char char ro ka lo ho chuang lawang in chunga chuan ka lu san ta ya boi puya cho ka siam sak zo chuan cho peturin roma chuan ka lu ta ala omami remi chuan ati supa lu bu matin boi puya chu cho ka bara kari ru tak chuan Nikki chu ka ngai tua hle ya remi chuan tuk bera tangin awa bia fel ala omreng ala uti sup tho hakin boi puya cho hi lo bar lok ti o pona ka chuak wata Nikki lo thing thereng chu thola wa horo Nikki ka lo ho to don lo karin berin min bum ring awang hian ka thin lung hi itin tak zetani ka tia Miron mel chawa ole ti supina thau chuaka Nancy ka lo nga kreng angche a motora chuan chuang lu tin khal chuaka in chung ka balu chuan a ho thei sha mo remina ti chuan o ti in chu ei kan siam ngala nu teile pateleng po an lo hoa cho kan ei ngala kar ni zet chu remite na hian kanom to a Nikki po kha jana local ba kha chu local le to lawa na chu ka zong ve ri ngarin aina wang rewa boi puya la chona pa hi zong ve re chin a table vak vak zela remine na bazara kan kala kan ril cham em awang chuan restaurant changkang ve dewa chang kan chola chuta reminen kan ti dun lai chuan Nikki le Helen hin lo luta Helen la chuan Nikki kut chu wana nu pa pon ang tak zet bok kami tui chu tling le pam to kalau ngak rengang che ti tu in mei che dang nen ka mule si Nikki mangai tluanga mi bum mang fel icha em remi chuan min ngai tua mel le a o cha kan wi lui sak ka thin lung hi van na tak em ei tura lo thlen chuan reminen chuan kan ei zung sunga restaurant atanga kan chwa don chuan Nikki chuan Miron huve che a min en reng ti po ka sha Miron panatum chu Helen chuan akuta avon tlata wang chuan a local theilo wanyang bum mangpa ka phun sapa restaurant atang chuan kan chwa ka
in kan thlen chuan boipuya chu lo mu hil meka Nikki nen kanin nei na la rei lo hle ma se ka ngai thei hle a zan mut thei lo chang la ka nei tam ma se tu na chang hian thei ngil ka ngai to ani Nikki POV Nancy chuak mek chu ka thlir renga Helen nen chuang kanin kop zui ta a ka fa pai tla ta wang chuan mo phur na kala ka ngai ti ka sha ta wang chuan in zom na siam pui mai kani ma se Nancy la ka in thiam lo hle a kalau ngak ringang che ka ti po kha ka ti tak takani Helen nen kanin ngai zong ti chuan niu salwa khat rang hle a achan po Helen hi apa alar ve em wang hian kan lar dun hle a US lama phei chuan lar tak kan ni interview tam takte kan nei china ka fa pa po ka ngai to hlei thei lo chin kanwin min huwa te ma wang chuan Nancy chwa tangin min pe to ngai lowa voi khat po Helenin kan ina cho lo ei po na lo hau shepa Nancy kha lo ngai na tak zet to ni Nancy POV Nikki le Helen in nei antum ti chu new santar langa karero na chu ru ma lu tin ka chap vak vaka Nikki ifa pa po voi khat poi lo to ngai lawa ma se nang chon nu pui lo nei don ta si kanin chen na pola rei lo te reng nen nu pui dang in nei ngal do na ka thin lungi wan ti na tak em vo in hi ni ta Nikki le Helen te in nei ni thin lung na le ri ru na in ka oma an ni la chu hlim takin an oma Nikki thei ngil chu ka du ma se thei ngila har tak zetani boi puya nen chau chuan ina chuang kan oma boi puya la chu apai nu puya nei tur sha ang mai na tap vak vaka kami tui chu lo luanga ka khur det te ta kum khat nuwa tuna chuan ka fapa nen Delia kanom meka Delhi company pakhata hian na ka muwa ka lom zia kha boi puya nen chuan Delia kanom ta ni Nikki chanchin engma shat ka du lo wang chuan news po ka en khat le Rebinen chuan kanin be pop ringa pasala nei ve to a fa pai mek bok boi puya lo om turin Anita hi lawin hlo china company lam ka pan nak nak lai chuan min auri ka sha ta wang chuan nung lam chu ka hoya Erika lo ni reng miron nui ve vera miron pan na ya Nancy ka muta che ati supa ka lo nui ringot kan tho na company chu lo inang renga kan pani chuan kan kala kan company a boss thar kan nei don wang chuan zinga khan ka chuak ma hle ya company kan thlen chuan ka omna lam chu ka pan vat Eric po ka ngai sak man to lo ka office lam chu ka pana boss thar kan nei don awang chuan hola kan kal khoma ka chante ne kan in biak nak nak lai chuan kan boss chu lo lu ta tunge ka mu hi Eric hi mo kan boss thar tur chu Miron mu chuan anui ver vera thu tlem te soya pokre ma zo to chuan office lam kan pana Nikki Helen nen kanin nei ni khan azan la la in min chwa san ngala achan po afa pai kha ka fani lo ti ka sha ka chwa tir ngal khania Nancy tlo tura ka vakal khan an lo om to lawa kamang ang hle Remi po anom na ka zo pon min shil du tlat law min thin rim khum hle ni kha ngatinge kalo at em le Nancy POV Nancy ka du che Eric chuan ati supa ka en hau mai Eric kei de chu nu thloi ka ni to sia kei aya tha jong mai ro ni e Eric hi ka phu lau tak zet a haulu tuk nu thloi ni ma la ka du thau thau che chan dan tur po ka shelo thil dang ka soi pui pon min du thu chu soi le a Eric mi pa hi ka ringam to lau min she thiam don nia ka ti taringota Nikki wang hian mi pa hi ka ringam to lau Eric po hi ka ringam thlot lawani in ka ho chu boi puya lo mu to a Anita po ho ve ngala boi puya bula ka mu a mel chu ka en wang wang Nikki mel ka mu a zep mi lo chuan Nikki hi ka thengil thei lo ka mangai ema ma che ani chu Helen nen hlim takin anom to anga fa pon nei hial to ang jing ka har chuan boi puya chu lo har to a voin chu office cholania boi puya nen chuan kanin om ni lenga jing cho ka ei zo chuan boi puya chu ka boala in boali no amati hle ha bat ta patang chuan ka le chua ka atap vak vak he tiang hian om ja mai boi pui chap to su ka tia
a chap lai chu bang mak fing reuh lutuk unknown Nikki nun chu ka ti cheta Nancy hi nupuya ka neyanga Nikki na mail ka mucha khop mai Nikki POV Delhi lama ka kalanga ya wang chuan ka insiam ngal sok sok ka company pakhat ne meeting kan nei do na tho ho po kan tu mani airport lam chu driver ne chuan kan pana Delhi kan thlen chuan reporters pok chun lo ama ka van nei tak em marks wa in ka kala pona kan chwa chuan reporters te chuan min la zui reng motor ka chuan ka marks wa chu ka phela thok kala faka mi chingin Nancy nui mel pok chu lo lang le a ni e Nancy hi ka du ti hi ka pomani mana kan lo pom ta hila thatur ma se keima wangin min chwa san chu ni sia Nancy ka nei let leng che hotel ka thlen chuan ka in bol ngala ka ha dam song song in ka sha bathroom atanga ka chwa chuan ka phone a lo ria be ka chang chuan ka la chua ka chian pa mal som ki mal le ka lo ni bro Delhi ai om ti ka sha nia lo le ngang che a tia mal som ki manin hian te changin kanin kom to a ma se Delhi ya om tak ta ya wang hian kanin mukhat le ya kanin be pop reng tho nupui po nei to bok Nancy POV Voin chu meeting poimo kan nei do na wang chuan ka ma le ya a chan po engkim bo sei turin min ti tlata company ka thlen chuan thil ti tur chu kan ti zung zunga meeting na room a chuan ka luta paper vel chu ka ena engkim a fel thlape dar so marik chuan kan boy hle ya tuna local turi company tam tak nei ani ya a house hle ti po ka sha ma che a mel hi ti lang du lo thu ten soi hloma tu tak nyang mo Nancy ti sup tu wang chuan hnung lam chu ka hoya kami mu wang chuan kaming phok hle bok Nikki mo kalsan ka tum chuan ka bana lo wan ta that mai mi te la chuan min en du hle ya Nikki ka kuthi tharo ka tia min kalsan puya tum chu ka tal vak vaka Nikki mangai tuang min tharo ka chong po ngai sak lo hle building chung mera chuan kan chho me ka kan thlen chuan ka kut ka la sona ka mel rum hle bok miron nu ya ni chu kalson ka tum chuan ka bana chuan alo wan ta tlat mai Nancy min ngai dam ro awa zak thei lo tak em a mel chu ka en kara ka nui ringot ma se ka nui zat wang ani lo he pa zak thei lo lu tu ka wang hian ka nui ringota Nikki pasal dang ka nei do na min ti boy lo sham ro do chu ka soi ta topa ni e he pa bula let ai chuan Eric po ngai zong ila ka du zok Nikki POV Nancy kaliam chu ka en vong vonga ani chuan pasala nei to don ni e ke hian ka ti swal chu ka dong ta ni hotel lam chu ka pana khuma chuan ka mu thlan nok boya Nancy chuan pasala nei don mo kanui na lau tia a o chang po namang ang ve hle ti sha the nu kapa kalo chela US lam kapan mayang kanin bek na chu ka da a Nancy ka ti nat wang chakhan min ngai dam la kalo mangai na chehi ka sha thiam har wang pon min ngai dam la I mu phak lo na ko om to ang Nancy thalak chu ka en wang wanga Nancy POV Feli I u thi remithil soi wang chuang ka ngil tu pin ka sha ka u chu ngei hle ma ila thi tur em chon kala phal lo kami tui chu lo luang thla a atuk zinga chuan Mizoram lam chu ka pana Mizoram kan thlen chuan remite nu pai min lo hwa ka boipuya chu ka pu a kanin kan thlen chuan mi puyan lo tam hle ya in chung ka lu chuan ka u ruang om na lam chu ka panwat urini lo chapa miron mu cha miron panwat miron ko a ngai dam min dil mol mol ka u mel ka mu chuan kain sum man lo ka chap chwa khom homa ka u thi atang pon kar thom lai ani to a urini chu ka chunga chuan a tha em ema ka wa te pon min ngai hle ka bula hlir anom chota ma che kar le maya Delhi ya kan chuk thla ka ngai to a urini chuan a hupur hle ya ma se poisa ka thon ja tur thu te ka shila ka chunga alo swal thina wang khan ngai dam min dir ringa a haulu tuk ka ti pon ngai dam min dir ren
a in thiam lo hle a keima laka po a in thlasung ti po ka sia Delhi kan suk to a nalama kan buai ngal hle a boipuya po ka ngai sak man lo zana kan ho har thei em a zana ka ho hi chuan alo mu thil to thina wangin abula po ko om changman ngai lo Eric pon min la be sei ve zela achang hi chuan kaning lek lek zel Nikki chanchin sha tur om lo hle a zong ru fo ma ila mu tur om ngai lo na ka bang chu boi puya lo tlei lo hle a Anita in lo ti tleya tum pon na tap bang du si lo a tap na sabok nen a mai chu sen vek to kamang ang hle a chan po a thodik lawang ti ka hlau nu te pe ka tum pon na du bok si lo kamang an em awang chuan ka phone chu be ka changin ka la chuaka Nikki chu ka phone ta top Hello Nikki o ka sha chuan ni khongai lo kal sham te Nikki POV kanu le pa te anin nei chamani wangin ka holoka ka phone ri ka wang cham po na ka chuaka Hello Nancy o ngei mayani a ortang chuan amang ang ti sha theya Nancy thil sei wang chuan ka ding khong reng lau thon na in ka khata Nancy chu chapa ka secretary chu ka phone wat ticket lawat turin ka tia kanu ka shil chuan a hlau thong hle a thomno ka pek zung zunga airport chu ka panwat Delhi ka thlen chuan Nancy chu ka phone a anom na ka zo chuan a lo soya anom na lam chu ka panwat building lian vak lawa chuan ka dinga achung bera chuan ka chawa ka thlen chuan kong khar chu ka kika anron hongwat Nancy mi ron mu cha mi ron kwa wata in chunga kan lu chuan boipuya chu lo mu hila engting ye boipuya chu om ka ti sup a thocha lei theilawa Nancy chuan atia boipuya chu a chat to wang chuan ho ka tuma ma se Nancy chuan ka kuta cha mi ron wana ka mel chuan lakal ri su akun ngal da ya kan wi sup ka thut na chuan ka thut thanga la kan ngoi renga boipuya lo cha vak ka wang chuan ruma chuan kan lut vat an lo chwa chuan boipuya chuan mi ron mel chata min en char char apa ati ta thut mai ka va phu chiang tak ka fa pa chuan apa ti in min ko chungril takin ka hlim veng veng mai mi ron ban chuan ka pom wata ka oma chuan a be hlu hluwa Nancy ka va mel chuan a hoi son dai alai ti chu ka shereng Nancy POV boipuya te pa fa in pom chu ka en ning theilo Nikki ka phone chan po kha ka shelo ka va phone ta tapani kha a number ka an meeting lai khan ka laruwa ka save makani kha thingpui lum turin chauka ka pheya thingpui ka lum lai chuan Nikki ringa chu ka ngai to ka hnung lama tang cha mi rong kwa ta thut mai ka phuna salu tuk chu ka tlu trep zui ka ngonga chuan a fo wang wanga ka taksa chu sa chuak vek Nancy min ngai dam thei tu em alo ti supa ni em mishing chuan ti swal kan nei thei ke ngei po ti swal ka nei ve thei chu wang chuan ngai dam zo khi tha ka in hera abiang chu ka khoya amita tak chuan kamila ani chuan he hi min tiam ro me chedangi mel to turani law keima cha min melang ka tia a mela chuan a hlim ti ka sha ka muya chuan a ron fopa ke po chuan ka chang let ve ton ton in suma van har se em boipuya lo cha le ta ka wang chuan kanin tha a kan top chat boipui awa hun chin em ati sup kanuya miron melin minui su ati muka sitting room lam chu panta dai he pa pui hi ti tawani mo avano pangchia tak nui vur vur chuan thingpui chu ka siama sitting room a kalu chuan min mel du lo reng reng TV chu en char chara boipuya chuan a pa phone chu ena a en tui mel khop mai Nikki bula ka thu chuan ni ka ti pona lo hei du chang lo annunga ka bakwa chuan kanui che wang khan ti pal ka ti pon eng ma sei lawa ti pal ka ti chiawa ka chap der ta top alo hoi vuta lovely icha em ati chuan iswal si ka tia ka mi tui te ka ti tla der vela lovely ti pal ati chuan kanui chuaka nang he miron te ka huwa te ma wang chuan ka tal vak vaka min dek to su ka ti chul
boi pu ya mu chang kan pan in kanin ko a chang le miron fop le thin lovely ti in ka kau tong che ati sup lovely chu ka du reuh lutuk ka ti ya ka valim tak em kum khat chunga ka hlim ni beraniang kalau rak don ati chuan ole ka ti ve maya khum khata chang kan pathomin kan muwa hei hi lom kalau swang to thin chu alo thleng ngei boka muthil chu ka du mase ni ki chu a ombo dai ka lawa bang chuan kaming kara amu hil lai chu ka en reng mai awan mir chatak em abianga chuan ka fop sewa kamuta chwa to em bang chuan kamit ka chinga tue mo hian ka muya chuan alo fopa kanwi sen sen kamang rama chuan ko omveng vinga zinga chuan boi puya chu nute zona wang chuan ka nute chu dap rak raka kamu hi lai po ka harpha niki chuan min lo ko a kamu manga ni lo tak tak boi puya chuan nute ni dok doka re lo te chuan mu hi le maya kamu thil thei to lo wang chuan phone te ka en le thina an pa fa chuan an lamu hil tui hle ya niki phei chu an narvelin ka sha amui ka khoi de the ya avanem tak em thau kangin a muya chuan ka fopa chu ta le miron man bet ta thut mai min fo na chu du tho tel tela ka nu te chu cham vak vaka arum le hok zel ke po chu ka dik to bik lo chaw za chuan alo mu thlan no ka a thlan te chu ka lo shuk saka a oma chuan ka beya alung phuri chu ka ngai thlak kara ka fam kimin ka sha jing ka har chuan niki chuan min ron mel char chara ka zak box si chu resign ka in khu da ya anui ri suk po ka sha lovely zak du su ati pon ka zak ka tia ni e ka zak tak zet ni zan kan ngai to phei chuan bo dai ka du kain rin ma chuan mi ron pom no la ka tla ka hlau e ma wang chuan ngonga ka von ta tlat ka hlawania ka au chu la ani la chu nui mai mai zui niki mangai tuang min da thlaro ka ti tuar ta ka chuan min da thla thei sham mel rum fakin bathroom ma chuan ka lut ta ta ya ka thin rim ma khan min da thlamai se thatur miron au pon ke ei du lo shim shim kong khar chu lawin hong ro ka niki chu lo pen lut nga la lovely ti pal lutuk ati supa ka ngonga chuan lo fop sewa ka taksa chu danglam le chak to hle bok bathroom ma chuan mangai na kan chena bathroom atangin kan chwa chuan boi puya lo har to a kapom thovat nute ka peya niki la chuan lo la en dok tok zui min en lo khan e rongwa bolro ka ti chuan ole pi ber a chuak nga la nui sukin ka fapa chu ka ena boi pui anu hi ka hlim to lu tu ka sin ka ti sapa boi pui po chuan min nui ver vera abianga chuan ka fop cheu room atanga kan chwa chuan niki chuan e ronga lo bol tak taka apron a hak chu lain me phian zui anunga tang chuan ka kwa ta thuta ala phuzuk zui career cham to papa ka ti chuan anui risuka lovely papa ti in min kauza ro o ati chuan ai ka lo ti fat boi puya ka pom lai chu lo la fata boi puya la apa dara la bei than zui e ronga bol zo chuan chu e ka siam hala unknown ship taka engwangin yen omdun thei ti tuarin bungrua chu ka pai dara nancy thalak chu ka enwang wanga niki a ain ka mangai masa mase niki hian min chu sak le si niki mangai tuang kalati che khopang che Nancy POV nileng chuan ina kan oma niki le boi puya te chun in fiama thomno ka suwa bathroom atanga ka chwa chuan an pa fa chuan an lo mu hila boi puya chu apa oma bei hluna thalak sak ka chak thlata thla chu kalak sak tamul mul an wadu om pa fa tak em niki chu lo thau chwa ka lovely ati supa ka vapan nai wat miron kwa hluna kora hak lo wang chuan anu te chu khal sak neu newa ka chala chuan lo fop cheu lovely naktu ka mizorama chau ka ngai tu a ati ta sup ka mi tu lo chuak ngal nik chau lo mai la ka ti chawa miron mel chuk zoka ka trap ti sha chuan lovely lo chau ve mai ula ati chuan mase ka na hi kha chungai pui mo su ka lo boy pui fek mayang ni e ka zui chau ngai tu rani
ole katita a mela tengin alom ti shat ngoi ngoi meron fop chat renga kalau chang let vata ala du tho em zui ka kora lim chau don lai tak chuan boi puya chu lo chapa a thil ti lai po top chat a room shaya kanui ta top zinga lo ni chuan ka boi ngal hle ya kan thom no chu ka pek zung sunga niki le boi puya te ponin bola thom no ka pek zo chuan ei rong ka bol le ngala an pa fa po anin bol zawa room atangan lo chwa chuan anri matui hle bok boi poyan nute angena miron pomtirin nute chu ka peya ke rong bol lai chu ka bol chun sam le a chundar khatvela chuan inatang chuan kan chuaka marks kan wa ta hloma airport kan thlan chuan reporters pon lo tam hle ya miron bor lui luya ka tho te hi cham lek lekin ka sha zo na chi shang shang an zot hloma ma se pakhat te ma chang lo shim shim a private zeta kan lu cha chu ka ha dam song song in ka sha jing ka thau ma bok nen ka lo mu hil ta dai kutlum ther ther chuan ka mai chu alo dom ti ka sha chuan ka meng chuaka niki chuan min lo nui ver ver ka lo nui let ve ya lovely mizoram kan thleng tu ati sup ta ka chuan ka mu chwa na po re ve ma ni ram nge ya ka om chu ka hlim tak zet leng puya tang chuan aizol lam chu kan pana aizol kan thleng chu traffic jam ngala motor ri nen kaning to hle ya boi puya po mu hil me ka niki chuan min kwa bok papa kalwa ka chuak ka ti tak supa chuan kan thleng chep to atia hetiang em hian motor kala rui ngai lawa sin le chunzom le tur